Thil pek rawngbawlna hi mihring kan nih chhung chuanin Pathian pawnin ih eng nge a hmang tangkai thin a, kohhran a lo nih chuan sum leh pai te a lo ngai a, mihring tak pawn ih kan mamawh a, Pathian tanah pawh ih rawngbawlna tur kawngah hianin Pathianin a hmang tangkai thin a, rawngbawlna atan kan lo hmang thin a, chumi pe tur chuanin Pathian a lawmna kan nei ngai a ni. Pathian a lawmna nei lo chuanin ih thil pek rawngbawlna te kha ah pe rawh u pe rawh u han intih vak vak kha awmzia hi nei lo thin a ih chuvangin Pathian a lawmna nei tur chuan eng nge Pathianin kan chunga a thil tih kan hriat a ngai tuna kan thupui pawh hi ka khaikhawm danah chuan zaina ka rawn deliver tum ber chu sawi thiam lo mai la eh ka rawn deliver tum ber chu nangmahnia ka rawn sawi chhuah eh din chhan pakhat chu chanchin tha chu Isua thihna leh thawh lehna a nih mai piah lamah Pathianin mihringte chunga tana a thil tih tih khan ka khaikhawm ta keimah chuan chuvangin ih Pathian hnena lawm tur chuan Pathian kan chunga a thil tih kan hriat a ngai a, hausak avanga Pathiana pek ngawt hi a ni lo aniang, rethei avanga Pathian rawngbâwl ngawt pawh hi a ni lo aniang tih hi a chiang em em in ka hria a, hausa tak si Pathian tana inhmang chuang miah lo te pawh an awm a, rethei em em I si, Pathian tana enge rawngbawlna lampang kawng ngaihtuah miah lo pawh hi a awm thei. Chuvangin rethei leh hausakna khan Pathian rawngbawlna lampang kha i a va hawi lem lo a ni. Amaherawh chu Pathiana lawmna nei te hian Pathian tan hian enge Pathian malsawmna an dawn ang kha an enge an pe let mai tih kha khami thil pek rawngbawlna ah khanin rilru a lo lut a awm a, chu chu kan share chhuak a. Tin pahnihna chuanin eh inpumkhatna tih kha a ni a, inpumkhatna hi Lal Isua tawngtaina a ni a, ih chuvangin a pawimawh em em mai a, rawngbâwl hona ah te ka inpumkhat lo chuan helaiah hian Baptist kohhranah kan awm a ni tih chu kan hre vek. Baptisma hmun khat kan chang a, rinna hmun khat pawh kan chang a, ih kohhran pakhat chu khatiang a kal kha kan ni vek a, helaiah hian kohhran pakhata awm kan ni tih kan hriat loh vanga inpumkhat lo kan ni lo a, ih Pathian atang zawka inpumkhatna kan nihna kha kan hriat loh chuan mihring atang chuan inpumkhat tur chuan a har em em mai a, rilru hrang nei kan nia, ngaihdan hrang nei kan nia. A nu leh pa te pawh a hrang vek khatiang khanin chi hrang hrang kha keimahni ah chuan a awm a, amaherawh chu Pathian zawk atanga ka inpumkhatna eh hi kan hriat loh chuanin Pathian min rawn pumkhat dan kan hriat loh chuan mihring atang chuan inpumkhat sat tum sa teh mai la a theih loh a ni. Pathian min rawn pumkhat dan hi Kan sual lai tak, kan khawloh lai tak, a hmelma kan nih lai takin min ran pum khat a ni tih hi Kohhran te hian hre chiang le. Chumi, chumi a rut ti mai ang, ka inpum khatna tur tak a kha helama mihring atang mai ni lo, Pathian atang zawk, Pathian ina min rawn pum khat dan kha kan hriat chuan helai kan rawngbawlpui te pawh kha va pum khat kha harsa lo a ni. Mihring atang chuan a har thin. Ringtu kan nihna ropui deuh mai nia ka hriat chu ih hei mihring kan nia in a chang chuanin ka inhau a, a chang leh huat zawng te kan nei a, min haw em em tu te khan nakin a min tan em em tu te an la ni thei a, vawiina min tan em em tu pawh hi a vawi khat vawi khat a duh lo zawng ka sawi chuanin ka tan hmelma a ni nghal thei a ni. Chutiang mai mai chu kan nia mihring atang chuan marawh chu ih ringtu kan lo nihna ah chuan hei harsatna te thihna meuh te an han tawh chuan kan lei batu pawh ni seng kan huat em em pawh ni seng kan khawngaihin kan ka enge kan ngaidam thei tlat mai a ni. Chu chu a ropui ka ti a ni. Chuvangin chumi hunah chuan ringtu kan lo nihna ropui zia hi a lo lang chhuak thin a, chumi hun chiah ava hmang tur kan ni lem lo a ni. Chuvangin Lal Isuaina pum khat ni tura min tawngtai sakna hi tihlawhtling zel thei tur hianin keimahni lamah lo ngawih mai mai, lo awm mai mai tur a ni hran miah lo a, kan tawngtai anga kan inpum khat thei lohna chhan te kha Pathian hnenah nge kan zawt ang ti mai la, khatiang nga keimahni lama nge tawngtaina nena Pathian kan dawr te kha a ngai a ni. Mihring atang chuan a har thin. Chuvangin inpumkhatna hi a pawimawh em em a, keima nun hrim hrim bikah pawh hi inpumkhatna lampang ang chi hi ka rilru a tla na em em mai hi nia. Ih enge a hnam ang zawng pawn a kohhran ang zawng pawn ni seng ka sawi thin tawh ang khanin ka kal kual nuai nual tawh a. an that loh avanga va chhuak pawh ka ni chuang lo, a remchan zawkna avangin ka awm kual a. Tunah hian han sawi ila, hei UPC ah hianin ka nu te an awm a, ka nau te an awm a, ka pa hi helaiah Baptist Kohhran a awm a. UPC leh Baptist Kohhran kha inpumkhat turin tunge palai ka lang tih ila ka inpe ngam ang keimah. A chhan chu inpumkhat kha duh tak tak ang khatiang khan Zofate inpumkhatna tur kawngah pawh ni seng, khatiang zawng zawngah pawh khan ni seng. Thlarau lamah pawh a tiang hmuh theih loh Kohhranah kan awm a, mi piangthar te chu hmuh theih Kohhran, local Kohhranah kan lawi leh mai a ni a. Universal Church an ti a, mi piangthar zawng zawng chu hmuh theih loh Kohhranah thlarau a remkhawm kan ni a. Chumiah chuanin mahni local theuh kha kan nei leh ta, chutianga awmkhawm chu kan ni mai a ni tih hi ka hmuh dan a ni a, keimah chuan ka thinlunga Pathian ina min hrilhfiah dan te pawh niin ka hria, chutiang chuanin inpumkhatna lampang hi a pawimawh em em mai a, ka inpumkhat loh chuan rawng kha a bawl tak tak thei lo ni, kan inseh neuh neuh a, a huat zawng te in anga sawnu saw ka hawp mai te, ka huat zawng kha rawn huat ve chuan ka inpumkhat Khatiang zawnga va inpumkhat na ang kha Kohhranah hian awm ang tih hi ka hlau a, chuvangin keimahni atang chuan ka inpumkhat thei lo pawh a ni thei e, amaherawh chu Pathian zawk atanga kan inpumkhatna kan hriat chuan kan ringtupuite, kan rawngbawlpuite hi va pumkhat theih lohna chhan tur a awm lo tih kha tawitein kan sawi leh ang a, tin in eng chu mi hmun eng rawh se tih kha. Eh tlem kan thual kan sawi ve leng a, eh in eng chu mi hmun eng rawh se tichuan in thil tha tih te chuan huang a, a thil tha titu a kha chawimawiin a awm ang a ti lo, Pathian an chawimawi ang a ti a ni. Chuvangin ringtu kan nihna zawnah kan tih tang tangna ah eh kan theng tawk a kan beih tang tangna A kha miten an rawn hmuang a, keimahni kha min chawimawi dawn a ni lo, Pathian an chawimawi ang. Keimahni kha chawimawi kan lo inbeisei thin a, Kohhranah te kan thahnem ngaihna zawn vek a nia. Enge mi huat thu va sawi zawnga khatianga turah khan lo ngai lo ula, Setana rawn rawlh lo seng ka duh a, chuvangin khatiang ang zawnga kan kal fo avang hianin a buaithlak em em mai a. Hei tunah te pawh engtin nge ka ti ang hemi thupui hrang hrang kan han nei zinga hemi hi a khaikhawmtu ber a bulpui ber a ni ta hemi a kan chian loh chuan chanchin tha hril rawh u tih cross thu hril rawh u tih ah nen hian keimah hian a lo lut a ih a tir kha chuan ka huphurh a mahse cross thu hril rawh u Isua Krista thihna leh thawh lehna Hril rawh u tihna khan a khai khawm vek a, hemi a kan chian phawt chuan tikhan a rawn kal thla vek ni khan ka hria a, chuvangin ih enge in eng chu mi hmun eng rawh se han tih khanin keimahniah Isua Krista kan lo nei tawh a, khami kan neih ah kha a eng chhuak thei lo a awm a kha keimahni mihring thinlung huatna te thikna te khakna te maw khatiang ang zawng zawng kha a hliah thin a khami a eng sa awm reng a kha kan kan peih a ngai a ni chumi kan peih loh chuan ih kan eng reng a kha a eng a eng a eng chhuak thei lo a ni keimahni chuan eng awm mahse eh khatiang khanin ka thinlungah a lo lut a eh Lal Isua khawvel eng in ni min tih chuan eng kan ni mai lei chi in ni tih chuan kan ni mai ṭan lak a ngai lem lo eh in ni lo min tih chuan kan ni lo kha ni leh mai a keimahni lamah pakhat mah a awm lo Pathian thu in Khati zawng khan min ti avanga tling chauh, fel chauh, tha chauh kan ni kan ni a. Eng chhuak thei lo tu keimahni thinlung ah enge bawlhhlawhna khakna khatiang iksikna vervekna zawng zawng tauhna khatiang zawng zawng kha enge kan Krista chakna ringa kan peih bo khan eng ngai loin keimahni a lo eng chhuak a. Kan thil tha tih kha min an hmu ang a, a titu kha min chawimawi dawn lo a, Pathian an chawimawi dawn a ni. Chutichuan khami Pathiana a sawi chiah kha, Isuana a sawi chiah kha a lo hlawhtling dawn a ni. Keimahni chu number two, Isua kha number one ah kan dah zelna kha a pawimawh a. A pakhatna Pathian dah lal zelna nun hi ih kan tlachham ang tih hi ka hlau, kan tlachham a ti mai la, kan theihnghilh ang tih hi ka hlau a, hei thalai te in awm a, tunlai khawvelah chuan thiamna finna a sang em em a, keini chuan ah eng vak mah hi kan hre phak lo a, amaherawhchu thlarau atang te keimah kan ngaihtuah englo atang hian. Hei Pathian awm ring lo mi tam tak hi an awm tan tawh a ni. A dik tak chuan Pathian awm ring lo pawh a inti tawh lo, agnostic an tia, ih Pathian a awm pawh ring lo, awm loh pawh ring lo, a then chuan a awm tul ti lem tawh lo te pawh hi an an awm tawh a ni. Chutiang zingah chuan kan thalaiah pawhin tam tak an awm a ni. Amaherawhchu chu chumi nge keimah chumi laka fihlimna a chu ti mai ang, Pathian kha pakhatna first ah dahna zel kha a ni. Kan rawngbawlna zawnah pawh hei hi ka thil tih theih a ni lo, Pathian avang chauh ti thei ka ni tih kha helai ka atanga sawi mai loh a kan nun tak takin a a va hmuh loh chuan awmzia a nei thui vak lo ang. Ih heti tui khuah hian khuap a a pute pute ang te chuan a rawn chim huk tur ang te hianin ka han suang tuah a, a rapthlak hi ka ti em em a. Ih heng kan lehkha thiam tam pui pui mifing pui pui te pawh hi ih an in lar tha duh lo mai mai ni te hian an sawi a, a chhan chu kan society in tlem in a la eng nge phak loh avang hian ih an in lar duh vak lo an ti a, a a awi pawh awi awm hle a ni hei university ah te pawh khatiang tam tak kha an awm a ni chuvangin eh heng heng te a lak atanga ih kan film theihna tur chuan Pathian hi a hmasa berah kan nunah kan dah ngai vawinia eh. Chutianga kan dah loh chuanin kan bo dawn. Hetah rel a rawn tlan hum hum tawh a, nakumah sawtah an hawng ang a, Burma nen a insum dawn tawn vut vut ang a tiang khan ih thil hi kan ngaihtuah a, hetiang an lo ngaihtuah lawk leh kan suangtuah lawk peih piah lamah hian thil hi tam tak hi a kal thei a ni tih hi a chiang a. Chu chutiang nen chi rihna nen tikhan politic nen Thil chi hrang hrang khan kal kual ang a, engtin nge kan hma loh hunah hian kan kal zel ang tih te hi kei chu ka rilru min ti buai ve tu nia, a lo ka hah lohna turah hian ka lo hah nge pawhin ka hre lo, chutiang chuan ka awm ve thin a, ih a hrawm hi ka ti ve em em thin a, amaherawhchu Pathian hi pakhatna kan dah chuan engkimah Joshua leh Mosia lar khawm mai tunlai chu kha kan hriat ang khanin ih Joshua in Israel mipui zawng zawng an ko khawm a, Pathian an a hruai tawh dan zawng zawng a hrilh a, Pathian an chungah thil tih zawng zawng a hrilh a, eh tah chuan anni khanin an lo hrethiam ta. Chumi vang chauh chuanin kha sual kha an paih thei a ni. Khatiang chiah khan hei Pathian hianin kan hruaitute bulah hian an sawi ta se, inbiakin sak te ka sak sak cheu a maw? Tikhan vawiin thleng hian ka hruai che a, vawiinah thleng upa ka nih tir che a, ih heng inbiakin te hi ka sak sak tiang deuh khan a sawi vek a ni. Ka hruai chauh a, ka hruai chauh a, ka hneh tir, hneh tir a ti maw hei khang mi chak pui pui eng nge eh hmelma lian tak tak anmahni pawh an hneh zawh lo tur kha ah khawi nghal hmang ten maw rial ten tih khanin Chi hrang hrang tuipui mihringa thil tih theihna kan zawh rual loh Pathian thil tih theihna mak pui pui leh van atanga thil ei tur lo tla mai kum sawmli ring tawp. Khatiang khan ka tih chauh ka tih chauh ka hneh tir chauh ah Balaka te pawh tir chauh a tiang tir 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 a tia Pathian kha first ah awm a ni. First ah khan a hauh char char mai a ni. Chumi an hriatthiam chiah khan anmahni lamah insiam rem ngai tur kha chu awm mai a ni. Chutiang chuanin kan nunah hian Pathian hi a lal ber tur a ni tih hi kan nun hianin theihnghilh lo ila tih kha kan sawi kual ta deuh duh a, a tawp nan hi tawi tein chanchin tha hril rawh u a ti a, Pathian thupek a ni a, a pawng a pui a, hrilh tur hrilh avanga hril tur kan ni lo, Pathian thupek a nih avang chauh a hril tur kan ni a, hril rawh u a tih miau avangin chutah chuan hei keini pawh kan hril nasa eh kan thei ang tawkin kohhran te pawn kan hril a, ah helaiah a tih tur dan te a kawng te eh kan hruaitu ten an sawi a tikhan thahnem ngaihna tur kawngah te min hrilh a, sum leh pai hi a ni deuh mai a. I tunlai khawvel chanchin ka hrilh dan chu tiang khanin kan chhuak vek thei lo a, i hla tak tak a tawng te pawh kan thiam lo. Kei hril dawn ila hrilhna tur vak hi awm lo, helai Mizo tawng thiam bak loah chuan leh Burmese tawng hi tlem ka thiam a, leh Falam te khatiang te kha tlem tlem ka thiam em a, heng laia tawng dang a hril tur phei chu a ngaihna awm lo reng reng a ni. Khatiang kha ka ni a, amaherawhchu i Helaiah pawh mahniah a rawn sawi a, missionary khan eh nupa kan rawih khan helai kan chhe vel maiah pawh hian tam tak an awm a ni tih a ni. Hetiangah pawh sum leh pai va sen ngai em em lo kha a a awm a, ih kan tih mai theih mahse helaiah kohhran ina a system a kan bilh tel loh chuan khang kha mimal thahnem ngaihna ang ngawt a va tih kha ah enge a sawt mawh em em in ka hria kan pastor pawh ama mimal thahnem ngaihna hian a bei ve nasa nasa chuan ka hria mahse helaiah a system ah a inbilh tel loh chuan khang kha kan ngaihthah thei tlat mai a, mimal thahnem ngaihna eh nge a va kal kha a ni mai a, khatiang zawng te hianin ih kal tur khan min rawn fuih deuh ni khan ka hria kan missionary te khan helaiah remchang tak tak hrilhna tur khatiang ang kha ih a awm a, khatiang kha ngaihthah loin saw lama va hrilh pawh a tha, helaiah ram chhungah pawh khatiang kha ngaihthah lo tura min rawn fuihna kha ih. A ropui ka ti a, khatiang zawng te pawh khan rilru kha siam ta ila tha in ka hre hle mai a, zainah hianin eh kan hrilh dan kawngah chuanin ah Paula te pawna an lo hrilh dana kha eng nge kan thil tih kan sawi dawn lo a, Pathian thil tih ania chanchin tha chu chin a ka sawi tawng khan mihring te chunga a thil tih kha kan sawi mai dawn a ni. Chuvangin inchhuanna tur pawh awm lo a, keimahnia ih Pathian thil tih a kha chanchin tha Krista thihna leh tho lehna kha ih kan hrilh tur a khan mai a, kan tan a nih thu te, kan sual zawng zawng eh min tlaksakna a man min pek peksakna Krista thihna leh tho lehna kha a ni tih kha a ni mai a ni, a a mai ni han ti ila a bak vak kha awm chuang lo a ni maw. Chuvangin Paula in a chhuan ber chu ama thil tih ni lo. Ama rawngbawlna eng eng emaw ni a, kha kha lampang kha a sawi ngai lo, chanchin tha a sawi thin a. Chumi vang chuanin vuak te a tuar a, thi chhawn a, kalsan ten a awm a, eng nge a sawi thin? Pathian khawngaihna a chana kha a sawi a. Isua kha Messia ni, kan nghah kha zawl leh tena an lo puan kha amah hi ni Pathian lehkha thu ang zelin a tuar a, ni thum ni a tho leh a tih kha an sawi a, kha kha a ni lo an ti a. An in a ni an tia khatiang vel ah in nek vel kha a ni mai a Bible context atang chuan heng lai hian buaina tur awm lo reng a ni hri Isua kha a thi a tho leh a tho leh lo tih vel kha kan intialna hi pakhat mah hian awm loin ka hria kan buaina tur khatiang hun laia an buaina kha Petera te pawna do an an nih chhan te Paula an do chhan te kha han zir an zir chiang ula Pathian khawngaihna an tih tel lo a, Pathian khawngaihna an chana kha an sawi a, an puang a, an damna kha an puang a. Kha kha lehlam kha an awih lo a ni tawp mai a ni. Khatiang mai mai kha, khatiang mai mai an ti la, khatiang mai mai vel kha a ni a ni. An buaina kha maw an ngaih an ngaihtuah chiang ula, helaiah mi Isua a rin a, a thi a, a tho leh a, a lo kal leh dawn tih An rin chuan ka ti ti pui vek thei kei chu Pathian thu ka sawi pui vek thei. A thian te chu chumi chhuak chumi chhuak kan intia ti khanin a ka inhmu sak hi keimah ni leh kei pawl chi hrang hrang khan an awm a tiang khanin ka inpumkhat hlei thei lo ni maw. Pathian atanga inpumkhatna nei tur chuanin Pathian kan chungah thil tih hi hria ila eh kan chhuan ber tur chu Misualte thi mai tur, dan avanga thiam chang zo tawh lo, chatuan hremhmun a kal mai tur, kan dil vang pawh ni lo, kan ṭah chiam vang pawh ni lo, kan thil pek vang pawh ni lo, Pathianin kan riat hma daih aṭanga Isua Krista-ah Kraws-ah kan tan min lo thihsak a, a tho leh chu a tho leh nun chu kan nunna kan nunna nun thar atan Siam thar kan nih lehna chu kha a tho leh nuna kha a ni tih hi Paula tena an sawi a ni a, tirhkoh Paula tena min hrilh. Chumi changtute kan nih hi a hlu em em mai a, chumi chu la hre lo tam tak an awm a khawvelah. Helaiah chu Kristian ram kan nia, ih Kristian hian tam viau maw tih hi awl tak a nia, mahse khawvel Khawvel huap a han sawi chuanin hmanah ka sawi tawh a khutah khan ih a lang vek a data mihring zawng zawng tluk leh ding awn riat chuang vel kan nia chuta chumi zinga za 30 chauh hi Kristian kan nia chumi zingah pawh za Kristian zawng zawng za 50 hi Roman an nia hmana Kristian an tih duh dahna te an thahna te khatiang zawng zawng an kal dan an system ang kha pakhat mahin la thlak chuang lo Roman hian. Mara chu an lo thil tih sual tawh ah ngaihdam te an dil a, inpum khat lehna te anmahni hian hma an rawn la ti hianin tha takin kan awm ho leh ang kha a ni ta. Chuvangin Protestant kha 30 vel chauh hi eh aw 30 tha vel chauh kha a nia, 50 kha Roman a ni tawp a, chutah Roman Protestant ah pawh a chi hrang hrang khawvelah Kohhran Singli leh Sanga chuang a awm rin dan hrang hrang te kan nei a tikhanin ih chu chu kan sawi kaina chhan chu. La hre lo hian tam lutuk 70% kha kawngka zau an lut hum hum ang a nia tunah hian. Helaiah keini tlem te Christian ih hi khawvelah hian kan awm a, Muslim an tam zia te, Hindu tam zia te, China tam zia te kha a hriat em em mai a ni. Chuvangin ih hemi kan Christian na pawh hi a lem te hi lo awm leh zel thei a mak a. Buddhist ah chuan lem an awm lo, Hindu ah chuan a lem an awm lo, Mosolman ah pawh lem an awm lo, Mosalman ni tawp a, Hindu ni tawp a, Buddhist an ni leh tawp a, Christian ah chuan a lem te kha kan awm ta a ni maw, a lem kha kan han awm leh chhawng a, Pathian a sawi tlat a, Isuan a sawi tlat a, chuvang a lem kha kan ni ang tih kha hlauhawm a ni. Chuvangin ih chanchin tha hi kan tih tur, kan hrilh tur awm chhun ah a ni a, kan dam chhan te pawh a ni a, la hre lo te pawh tam tak an awm a, hre hre duh lo, duh lo te pawh an awm a, ah hei Pu Thuama te pawh ih an hrilh leh dawn a khatiang khan duh lo tam tak an awm ang, engtiang khawp pawhin hrilh sa teh mai la, Muslim hi an tam dawn lutuk, Hindu hi an tam dawn lutuk. Ih India rama Kristian kan punna reh te chu tlem te lutuk kan hrilhna rei tawh lutuk. Mahse chutiang ngawt a ngaihdan kha ni lo a, hril tur kan nihna thupek avang khan kan hril zel ang. Kawngka zau a lut tur nakin a boralna kawng a lut tur ho chu tam tak an awm dawn. Amaherawhchu chu kan hril zel ang, hrilhna hun tha kan la neih lai hianin ih Lalpa tan kan thei ang tawk hianin chanchin tha hi Isua thihna leh thawh lehna hi i hril zel ang u tih kha ka sawi theih tawk a ni e. Lalpa na thu kan sawi te kan zat tan mal min sawm chho rawh se.